ti lai thing hnuai hian pakam lia hei lo let le ngat mai hei chu alo tluk pui heo hei po chu avalian la si ve avalian cây về ấm thảo alo hun chia lawa an lamom lo vio ni chuan hei harap sang la pang hi en le tai la saju le alu kan pola hei ju sei khani ve thunga zain chu kan ok man hla khop mai cái chân ấy ok liền rồi ani mo le bu sang hun lai ngang ania hei chung ko eng mo za chu bu lu chu in an ram mu hlom ania a ran pa tak phei chuan bu lu chu lai chuan vai thang kha an kam man thin lowa a chan chu bu sang hi a man mo thlaka angui lam pangat phei chu an ngui chak em a chu wangin bu lu chu a hian thane man nga ya vai thang te hi nga viu thin ma sela an kam man meu lo ni amai ro chu hemi an bu seng zo to lama hian then kha chuan an khu ve cross light eng mangin an nu pui an chung te an nu la pa te rong bol hlan hian tham bul vela hian an kam thina chu zana te hian ala ok ve thina baka tham bul vela vai thang kam hian jing tho te hi a phurom ve thina chuan ti lai thlang a hian hei bu kan hu teuh maya voin an seng lenga voin an seng zo chuan kot za nei ain be sei dewa an moi khop mai a ming kan riat ataka kan la mu si lo te po hi ming lar do po hi ni sela awm ve thei viwa ti lai kan mu hi fasuar ani a ka viwa ste zinga fasuar la mulo zong zong te tan ka hlana chuan kan lon chawang an tho laia an bu da khol hawa ti lai thlam ko ta hian an lo phur chuak thina chu hei khuatanga kilometer so matling em o kling lo do mai thei tiang tura chuan kan omani a hla ve angranga chu wangin si dewa han phur ho kha an tivak lo te poni mana hei fasuar nuam do mai an siama kan lon ka yang ting hian bu an phur chawa thlolai bu ho kha an phur chho zel ta ni ting hian an lon chho zela hei tilai hian hei bu tom tiang bu kuang ho hi atanga baka helai tong hian an khia bu kha an noya khuan a bu tak ho kha atla khol zela amai ro chu hei khli te a thot thalo khi a thot thalo ni chuan a si po hi aleng kim tak tak theilowa a bui thak ve em thina tilai thlang vel tang khuan pakhatin alo changa tilai hian pakhat alon chhawnga abu kha tilai na bundon ani chu nuai tang khuan si sep mangin an lo zap le thina khi a thot thot lo point zap nge khangai ni chuan tilai sirvel tilai hui sirvel a khuan kan huang khuan a hla dewa bu si kha an leng ve thina ni chu bu tak ho kha tilai khuna tla a chu ti han fai takin in laman phur ho to thina le vai thang ka mang o le tuna hian mau chan mula vai thang kam turin kan kalme ka lo kan nei to viu maya tilai thlang lok khu lo ania tilai ka ma kal khu upuya ania hei apu te bu chekin mam te a thleng anglam tang alo om phei wang ani afak om khop mai chuan vai thang ka kam dona hei ka vai thang kam turte min kan thlak pui ve ni hi hei tilai lo khu amun ma nuama tilai vel po hi saju chu an tam turanga yang
ai an lo hi mun man nuam hle mai tilai mi hi bor sai be an tham khu nuam viu don ni in lang bu chek po a ha thla vak don lo ni chan chu aoi lu tuk san lo wa chu te mai chu ni e chon ei lo hei hi zam zo ni hei mo tham bul vela zam zo pangpar a hian lung hi atileng ve thina chu chu ko sei lang vela du shum shum ni hai lo tro le zakan ni mo lo ti lang hei tham ko ta tui an la a tui an nuam khop mai chuan tham chunga chuan kan lut khet longa hei vai thang kam tu te kan ni a kat lai view do na chu wang kan thuklang mai do na ni hela hen pa ber enge soi du te ne em tha ani dau tok mai ni alo ome hei ar te po an ria pui ni hei ti lai hian ar bom te ala thara view mai chuan thlang lama khon an chuk thal yang hal zar zar mai anga ti lai thlang loka po khwan tham nuam deuh mai kha oma chu chu kan en chiang le don ani kan thleng thale don ne hei ti lai po a mun ma an nuama tham po an nei chang kang view mai tham ko ta hian tui an la deuh vek ni in langa hei an nuam khop mai han tham po ti lai tham sir tham pia dawa hian in thierna zopa ek in kha bok ani chuan a chhunga hian kan lut anga tilai a hian kan chol zoi don ani ro le hei sipai ate chi ni lo lian chi naw tluangan khai ser lo bol ani kan ayang atui lo thei lo phai a chuan marcha te hi a thum deuh dup zela chuan thei thur te hi atui em ani awan thur tui ve ka du tok ka ita chuan hei tilaya hian thingpui in tur hei tluang ania tilai hian thingpui in tur milo chapa thingpui sial deuh ka in nanga muang changin ka kam zar zar to don ani in lo thir zel do nia khuwa athima zan anita hei tilai hian holama ka khai ho turin tui kalo do khat sa do na vai thang ka vel do na ni vai thang vel tur kan nia wangin kai kuang man lai vel chu khir to lo mayang hei tospo a eng fia viau mai zanina hian engza tak lo ok ang mo kan khir ho zelang video hi mino like sak ula mi tharini chuan he channel a hian kalolom tak zet chea he channel a hian thingtlang nun video hlimom thingtlang hoina kan cho me zon dan le kan hun man dan thang kha he channel a hian kan upload mek zela in ngai ven zong te ni chuan he channel hi mino subscribe sak ve tho do ni ka vai thang kam na ka thlen don huna ka lo lang le don nia in lo khir zel don nia le lo ka thleng ta tilai kom na hi vaw ania vaw tanga lutur saju thang ka kama hei vai thang tilai mi hi apera hei lo ok lo mai amai ro chu hei alien lo khop mai sajute heng ho rual hi thim hlima hian an ngampa kan ti don nge an ngampa po tila nge nia an rila tram ma kan ti jok don an rila tram ma ti taila aom ang jok viau in karingani an chuak ma bi kani kha thim ma me point pakhat ka o khamo hei tiang ho rual hian thang anti pera baka hei tiang hian ala ok thina thim hlima thang velo chuan jinglama hian sajulian an chatla a
sa julian kha o harani mo chuwain zana vel nge kha a fin khlak ani ka tos hi a eng hi adik lo khop mai hei kan huang hian adim zuk zuk maya tilai mi pop tera ma se a ok lo ani hei khumo lo per that klat mai ka soita kang khan cheite hi an chuak ma bi ka sa judang a hian cheite hian an ti per du em ani hei lo ok lo tat mai wawa hian thang sari velek ka kama chu chu lo chunga ka kam ho kan en main kan khiar ma samek zelani tilai vela hian thang khat ka kam chiang dawin ka hria e hei au ani mel hle mai e khu ok lo mai avati zia ve mase hei po hi alien lo viau mai mase apatil tol ani ve thungani mati zia le ve tuna vai thang ok kan lo la ve thungang e lo khong man to ni hei mase ate lu tuk lo atui rol khani ti zia hle mai zupol tui lo thelo ni hei mo angai a chi khan kan vit non lenge vit so le ta tilai vela po hian e hei tilai mi chu lo per thelani hei per pur ve angrang siamo lo thel tat min bum tat mai kam zo le ta e khan chu tha ma se lo per thelani tilai pi hi per thel le awang ve klaya lo ona khania thimma e hei per thel lo ma se hei te khop mai kala lai a zong zong kalo ti lang to lawang klema lian deuh china kalo ti lang do nia khuwa avar ma mewin pahni a oka ma se an lian lo viau mai e hei tilai po hian ala ok le hlau ma se ka soita ang khan mo sa ju te hian chuka thim hlima hian chuwangin a ok chhun ero an la te viau thungani an la le halang heng ho po hi tui an tui vekani an tui lutuk o hei avar khi alang them o tilai hian kan chho vele to thung don ani hei tilai lok hi tuna lo ona khania tilai hian hei per le chiang mai hei mase ok po ni se ateng hei amar lo emai okem kan lo enang per thel tat mai hei kam thang e kam zo le ta a tilai mi po per thel tinge va per thel du ve kam zo le ta a pur lu tuk tlat zep tur pom lo ka puar khop mai tilai mi po per lo tilai chak mi po khi a per le chuang lo tilai chak mi khi a per ok awang ve tilai hian hei lo lian khop mai hi chu hei thang po a per puar moi viau ni hei ok lian viau mai apatil tol ania ava lian ve a lian hle mai tui khop ang hei a zoi khop mai apatil tol tho ni kan lo ti lang zoi nge vai thang kam lai hi hei hi ke ni lam chuan akap fek kan tia hemi molte kan mana hi
angai chi hian kan vit le sak ange nei tilai chi hin ya nei chu per lawa tilai mi zok hi okem mi zia tilai chu alei dura ka hrela si mase amak ve khop mai hei kong chu thak mo hei tilai kam nan le nge tilai kong a hian zai na hian zai tu na hian lo ok lo ma sela nak tu jing a chuan alo o nge ka ring rin dan ani chu per lawa thanglama khon an chuk le hal mayang tilai mi pop per lo tilai mi po per chuang lawa chuan chhozong en chi ani vela to ni hei tilai mi po lo per chuang lo ok don lo avani mel ve tilai thang hi a per thule ani don hi hei per thule lat mai tilai pialo ka hian thang khat ka kama hei lo ok ve le lo mai vati zia ve hei chu apui ni chen khan apadop kan ok zo chia kha ani a tilai hian apui ok ve le lat mai per lawa tilai mi po hi per chung lawa he tilai ma hian tilai thing hnuaya ka kam hi a kong chu a thavio maya mai ro chu lo per tat lo seng tat lo mai tilai thlang mi khu per le a ok takang mo tuna lo bi chiang per chala ni hi hei tilai chakami khi per lo ani don hi tilai mi hi pera mase a perangi le viau maya kan en chiang hei hi po ok ve le lo lom hei vati zia le ve o hei ap fu lat lo hei chu fang mirin an lo bom tan to ni tui don ve ti khana lang chia sanghar ani lo point kha zong ui vel ani hei tlan phei zel a vain fit ve ngem zia eng thil nge ni ta van mak em ni china ka thil mu kha sawa ani ka ring sawa ani don kha thinga khan a thlok lon ani don khamo tilai mi pop per lawa hei thing hnuaya an lu na thing hnuaya an khan ani a hei chu per chiang mai lo ok let le angat mai heu hei chu zu hrei ani tlat mai a hei zu hrei lo ok ve tlat mai avan lian ve lo ok lo mai zu hrei ti zia hle mai hei thang a per pur ve the ni o sazu ok len chuan kan la nge zu hrei lo ok ve lo mai ma se zu hrei a chuan a lian pa ngai ang kha lani chuang lawa zu hrei lian tak tak chu mo an lian thei viau ani hei lian le hle mai sam chuan zu hrei bok lo ok le sela aman hlai ve dewa sazu lian lo o hian hei po chu a okang hei mo van nuam ve sazu lian a o chuan a hnuai en kher lo ma ila a hriat ve viau thin ni a hrui hi hei amar em a hei thei bik lo ni anu nge pa kan enang anu ani hei po te vak lo ti zia hle mai kan la le nga la nge
chuan ka soi ngai ka soi liang video hi khong in milo like sak ula kawan lom don te lul em mi thari ni chuan he channel hi milo subscribe sak bok la talom viawang oh hey atui don khop mai kam zo le ta a angaya chi khan ka vit non liang zo le ta sazu an chatla na sa a ha khan an na sang renga tilai mi hi ao kem o la ok le ni hi hey ma se alien lo hey mo ngam en chiang te khop mai thang chep vi bur thanga ok lai ngot kan la a hey vai thang kam vai thang ok kan la vele ta reng mai chuan ka soita ang khan vai thang kam lo te po kha en chak tam tak in nei ka ringa thingtlang om te kan ni a thingtlang mi tan chuan haram chu vel te hi a ol sam ve dewa chuwangin en chak zong in nei chuan lo soi zel ula ka thei zong te ni chuan lo ti chu a zel ka tum don ni per lo ve ve ani don hi tilai vela hian ngoro o tilai thang po khuan hei chu a per ok awang le ve hei tilai thang mi khumo en le halang e heu hei po chu avalian la si ve avalian cây về lỗ lẹt ngát mày hey chu apatil tol ania a o na are do to ni a khong tlat to mai a van lian ve a tui do na ni la like lo ten video hi like zelang oh hey lian khop mày cầm lại chút tiền lòng tỏ lố mèng ô cầm dầu lẹ ta hết thằng hiền alo ốc liền lẽ mày chắc là mà căn sầu lẹ hoa lòng thì lại mi chua per lâu à hay thì lại chắc lúc còn mi hi per rất lâu mày thì lại chắc lúc quả khiên thằng thum về anh tụi cái lần này à chuan bắt thiên đầm na khi xe lá trái em tên chuan nắp tu riêng à thế po cái là về lại đó na heng hậu hi chu nắp tu riêng à cái anh na big chu cái channel pakhat hay screen na có đam mi à hiền cái lâu upload về đó thông đó này cái channel pakhat hi mình subscribe sak ve ru o in fel hlom em kha thang kha chu a per lo phot mai hei po per lo ilai chami po per lo wa khan a zo to mai em thang kan en zo ta engzat nge ko kala ri big mi lawa ka chi ar zel lawa sombel chu ko ok ve tura kangaya engzat nge ko thang ka then huna ka lo ti langa kan en do ni o tham ka thang chhota hey tila hian urwatan ala ok ve nual boka zanin chu kan mengrei de udon ani hey tila hian ka ove ho khan nia Người chú lom một chút cái nào hey tila hian atero te te ram ve tho hey hey te phei chu mo thế thế
zong khai ni chỉ là tụi botol te về nốt lần rồi hay là bụi nữa mà hay dù say anh về thùng dễ chú cái ốc mình là khóc mày cái chân ai ốc liền rồi anh em mà chân chú ai tầm tay này mình chưa hết tất hết cái lý bằng phải còn cái chú ai liền lắc cái này ta mà sẽ hình bồi để xử lý này hình hậu chú lắc lắc rồi bằng nó hay cái gì em ai hình hậu ai lắc ta là bằng cái gì ang cái đặc có một cái con dễ luôn này tùy vi bằng anh thích chia con dễ luôn nhở đã có thì lại hiền là ốc trâu bốc à hey thì lại mi chú lấy lu bial anh ấy về thùng anh ấy hey thì lại hiền là ốc trâu mày ạ ốc thầy pa hey thì lại hiền bùa sa hậu cắn đạp hay uro ta hậu anh ấy hình hậu hiểm mò ni dàn khăn là đâu chế phủ khop mày ạ là ốc tầm khop mày chuan hey cắn lọt linh viêu mày dậy nên tan chuan nặc tu cả hiền anh nghe cắn ăn đòn cắn xe lâu ạ dàn at lại nga sa Julian te po an vak suak don ani akan zana lo tai nga nak tu jinga chu khai tha po dok be thini ok mấy thế nè cái qua tu ni zana tu jinga ko so de lo chui dọc mo ni zana tu son som pa ko ni zana i oza chia ko ti na ni chu zai na hin mo tu jinga som pa ko be lo ok tha takin mo ti rai son pu tu ra da khom rui mai ni chuan thing pui te kan lumanga thing pui so huna kan pu azar azar mai don ani ka soi tak ang khan zain chu kan meng rai don ma se tu lien ve khop mai men rai chan a thang ranga kan hu phur lem lo ani chu a bat lien tak ve lo let nga don ani tro ha lo hong chi kan ok thar tu ke imo xem đồng tiền cái này chúng tôi chúng bùi mò phe cái lắc này nè anh văn tuy đón tẻ lul em hay anh tuy đón này anh tuy lâu thay lâu thì khan kan pua đón à chuan aril kan phor lai vel aril kan chu lai vel kha kalau ti long đón lâu nè à chân chu tắm tắc tan mu nam kling viêu mà sẽ là tắm tắc tan ero choi ti tui lo khopa top khan ni ve thaya chu wangin khia tu te po khan khia tu zong zong te khan no se thiam vak do ni o le tuna hian hei kan sa zu o ho kha kan ro me ka urwa ta hian a ro to sa ho hi tu la alo thil khom mek ani hi luom na nge